tun trum chu thil thlenga po asatlia lem lo chi hrang te in soi te ang chumi ma chuan CCTV thatak mai 5 megapixel ngat mai hi in bel chiang le te ang security camera Mizoram atlomber ni turin kan wa sak theita office hall biak in veng chung door in khoi khwa apo kan wa sak theita veke camera an man tlang lon ber 2.4 megapixel hang levin ke ni chuan 5.0 megapixel kan hang don aman ato pha chuang lo afia cha khopang camera chu po ni levin chong po shat ngal vek a sound on vek bok zana light off vek pon ama light a ngal avangin mela hei theilo chun eng ang mai nen thei vek ram shang shang foreign pai khodang le veng tanga lo zin in lo leng dai po ni law yom na chang khan phone mangin anthil ti engkim an chong song song nen asia thei vek bok i en man lo ni pon ha dam takin i man hun huna phone a khat i en le thei vek don ani khongai min lo dor ve sham don ya i in thir lo viawang a fit thiam te po in dai lo na wangin an mamo pel zele 8014616558 whatsapp le call mangin biak thei reng kan ni lunglei lamtan thulomom tak chu aizola mun nga kom chungin an ronin zar phara in lo du sak ve theu don nia Australia cheng Christine Connell hi a omanuam thei meulo a hna rapingin a hmai na ti thu a soi reng thina damdoi ne ninen kolma se are hlei thei meulo kumsari chungot mai chu sinus nein a buai to a natna benvawn ni hialin angai thina ne tunhaya khan achan hi chiang taka riat lolo thrai tin full check up an neya a hmai na chan hi a bialpa in a voi khum wangani tian mu chuak a hna ran su patangin Connell hian natna thrik chikhat i koli chu a sinus chunga om tin mu chuaka he natna thrik hi kanri la te om tlang pui engtin nge a hmaya hian a chho thei dan ti hi doctor te zona neya mak anti hlea a hnar chunga a om dana hian boruaka he natna hi aleng theini lo mo ten ti man hialani Connelly hi thuan zot fea mithiam te chuan achan an thre chuak tan ngai kumsari liam ta khan Connell hi akian zaya wangin akal hlei theilowa hotela abialpan a en kol thina hemitrum hian abialpa chuan a hnar hnai zet sota a voi khum hani ome in voi khum na ui satlia ani lowa natna hrik atel tlatane Connell chuan ikoli hi sainasa om ngai lo tlukani achan chu in kaidar na chu e katrangin ei turle in tur thiang hlim lowaniya ke chuan kabialpa voi thla da lutukle in ti theina ta na manawangin ka hnar chunga ka kai min zaya wangin khamitrum khan ka kal theilowa a voi kha awain ka hi blut lo theilowa natna hrik hlawam pui pui ka lo hi blut tel reng halo ni tina soi abialpa nen hian anin thren to anin thena tang hian sinus lama hian harsat na nein a hmai anade ureng bokani ome ikoli hi mihring le ranin kanril vela kan paya atam jok chu an hlo om lovin kanei pai troilama min pui tu nia thren khatero natna thlen tu ani ba ka thi pui thei anom ve thungani hmaina soita ka chuan China cheng kumsom thum pasari mi gawi hmai hi hanen mai poin min tro ut ti mai turang chi khania kumsom ni pahni chung makeup a phi fai mu mal lo wangani social media makeup manglova konfi mi lo turang chi tatan mai phi thata ngai zia soi chuana gawi chuan kumsom ni pahni chung chu a makeup a phi fai mu mal ngai lova tuna chuan a mai hi alanda nang chi hian asa hut to en koldama hupurom hle nina soi makeup hi a mang ma ve rim kumsom pangami niin anu makeup atrom tran to atuka kanin noi thadon thawalom tin mai po hi a phi fai thamang ngai lowa avun hian atur harzo khop mai nikum khan arngenga nei ti lova chuan in soisel na ala nei lemlo mase kumina a mai hi ron vunga lian pui puin aron vual thua boka makeup in a chan thei to lo doctor pan lovin vun ti thatna lam an boi pui le te a chiat lam apan ta tual a mai hi aron sen ta phat maya a changin aduk deuru iboka a thakdan chu namai lo takani alati zui vunlam specialist te chuan maya phi fai lo ba ka hian a makeup man thren khat man tom tak ang chi khan avuna ti chena sa hle bok ti hi an mu dana ne Turkey mi bo kha azong tu te zinga lotel ve a
kumsan hi le som ni pakhat dai to khan ania Turkey cheng beyan mutlu chu athian te nen zuin turin an chuaka arui kam nam deuh chungin abula bursa ram hnuaian tia chuan avaluta aron chuale mailo wangin athian te chuan an zong phota an hmu mailowa anupui han rila aron la holo atia wangin police te an kautane police te baka hian khotlangin ram hnuaya hian an zonga mutlu hian ama zong tu te hi alo hmuin ama nilovin mi bodang an zong emo lo tia azonna hian atil ve ngal mai boka mi bo zong tu te hian han kawila alo eitak melin tiin a hmingin an kawa mutlu pek hian heta hi ko me alo ti then maya an mi zon kha azong tu te zinga hian alo om ve kuk mayane police te hnena min threm na lutuk lo hram ro kapa in na tak main min threm don ti ka chiang sa tin angena police te hian poisa tlem an choi tir ta ome mi bo zon ro wa chuan an mi bo azong tu te zinga an lo tel ve hian zon mu a ol ber ta ome Thailand no pangan mu chua hi akhongai thla khop mai achung ten rui hlo ringot an boi puya wangin uizinga khosatrina tuna chuan trong lovin about to Thailand Uttaradit province rui hlo ngol veite om khom na hmun pakhatania heta hian Foundation for Children and Women chuan mi pano pangkum riat mi ahmingan puan zarlo an chungten an ngai sak lowa om tin ria an wa chan chuak chu an rin phak bak kalone pa nei to lova anu le u te chuan rui hlo ringot an ngai to wangin no pang hi en kol tu nei lo ang mai ania an chung kwa hi midangin an tlo serin an kom ngai meu lo boka hewang hian en kol tu le thrian nei lovin uizinga akhosatam bera trong aya uyang hian about to nin a chan chuak tu te chuan an soi skula heno pang hi anuin zirlai te ham thatna la ka hun chavin hroi thina abaka chuan skula kal ngai lova anu le awuten engatan manti lowa wangin mangai na adon na omchun uizinga hian akhosain anti dan ala chong ve ta ne a chan chuak tu te hian no pangen kolnan da to trong anjir tir thain school po pa nga ya kaltir le antum bokane engineer chun intivesi an leido atangin mi pasarian bana engtin nge hetiang hian lein do thiam zok ti turang khania India rama thlenga tani nge Madhya Pradesh ania sarkar chuan tu hnaya khan chengmak ta duai za ni senga flyover leido tu engineer pasari te an hna tangin an choltira kongkoi an siam bungvut maya degree som koi na koya che chual na bak athlen don lo wang ani bere he flyover hi rail kong chunga siam ania rail chol munle anveng khoyamolai lai thlun zom tu kongpoi mo tak mai ania leihi kumenga moza tan lo siam to in anzo fel chu mi pui an thin rim khop mai engtin nge hetiang hian in siam theizok engineer kan intivesi hantia social media an soi chuan hnuwa an chief minister chuan chui chian ani tur thu puanga an hnu loka mo phur tu engineer pasari ten bana an superintendent engineer chol to po hremtel an tumbokane engineer ten soifiana thung chuan abul loka hian metro om to boxia ramina dai to lo nen degree som kwa kongkwal siam hi angai ta ne anti chiar koblama kanturu theite reng nen tunrum chu anti fu wak lawani mele China engineer ten en chuan ani nang lo hei khop mai National University of Defence Technology mi te chuan tun hnai khan tho tiat lek inen thlak na drone an siam chuaka an state media CCTV 7 in atarlan danin he drone te reute hi rannungang chi in athla azab ve theya ke hanwa sakpo multhir therin an siama rannung thlok neu nen en mai chuan adang lamna vak kom don lo hei en thlakna drone hi khoi hmuna po man tangkai thei turania sipai kai hnoya an hmang turangai ani lain China mi puite chuan sarkarin an mani an thlangna tan a hmang tangkayang tian hlau thu an soi chuak thungani drone hi centimeter pakhat point pathum chawalian ania phone manga control theinin drone dangte ain abeng cheng lo hlea asiam chuak tu te chuan mu chua theilo tur ang hial an da a that lo na lamai ro chuan a battery alian vak thei don lowa
a sensor pai alian tak tak thei don lo boka chuwangin hlataka te rei takte thlotir chi ro chu ani don lo thungane